เมย์นิสมปลีสังนิสมนิปลีอันนี้Thlahnih chhung Lai Autonomous District Council Sorkar piantheihloh nuwa vawiin khan United Legislature Party hruaitu South Lungpher bialtu MDC Congress Member C.Lalmuanthanga chu LADC Chief Executive Member atan Lawngtlai DC Cheemala Siva Gopal Reddy chuan LADC Hall Lawngtlai rinawmna tiamtirin lalut CEM thar C.Lalmuanthanga chuan akai hruai Sorkar piantheihna ma latu te chunga lom thu soin Mizoram Governor le Chief Minister malana chu fakom ati thu soya LADC huak zo mipui Sorkar kalpui atum ti soin langtlang taka Sorkar kalpui chu trul ati thu soya LADC budget ringot chu in ha na tham ani lo awangin mason na huam zau zok dap chuak tura tranlak atul ti soin helam hoi hi ngai poimo zinga atel tur thu soi CEM thar chuan lairam mipuite kauhran le tlomngai polte chanchin bumi te chu ram hruaina atul na pianga thuron pe a khalngil angai poa neitu chanchang turin asom Chief Executive Member thar hian Deputy Leader atan lungtian bialtu MDC MC sang huliana aruat thu apuanga thopui tur Executive Member dangtepo ati fel thuai arin CEM lakluh na hian MLA pathum Dr. Lorraine lalpek lian chinza pusi ngulian chungale purobat romoy roite baka Congress le MNF hruaitu te kauhran le NGO hruaitu te State le LADC mipoimo te antel tarlan to trinangin LADC hian Mars nisari sangni somni palia trangin Sorkar mumal akal theihloh nuwa Congress MDC pakhat le MNF MDC som pahnih ten United Legislature Party dinin C.Lalmuanthanga kai hruaina hnuaia LADC Sorkar thar apiang chhota ani Chief Executive Member thar hian vawiin khan office luang halin pathian hena inhlan na hun man ani hemin hu hian Lai District Congress Committee Office le MNF District Headquarters Lawngtlai Office at Lawngtlai